ole hun toy te pathian thu han zir ho lokila winni a hian thain ka ria winni kan pathian thu zir ho ta na ka du kan than chu rin na chungchang hi nia tunlaya rin na kan soi thina tam takin chandam na ate po hian kan soi kai thina karin phot chuna tok kan han tia churin na chungchang chu karin phot chuan kan tia rin na omzia takhi enge ni ti winni hian toite a han sei ho thain ka ria mitam takin Isu Krista hi katana thia thole karin phot chuna tok kan tia rin na khan kan soi wong em maya churin na tak tak chu enge omzia ti winni hian toite in han sei ho han zir ho thain ka ria i rin na chungchang a hian Hebrai bung som pakhata khan ti hian an soi kan chian lokanga tin rin nei thil be se te om nge ya hriat na thil mu theilo te hriat fiana ani chumia chun upa ho te khan fak an lo hlo to sia atia rin na hi thil be se te om nge ya hriat na thil mu theilo te hriat fiana ani antia chu ti chuan rin na kan han soi thina lalpa Isu Krista ringla ti chuan chandamini omang kan han tia rin na chungchang kan soi chuan rin na chu engtial om tur nge ti kha han en le zokida Bible changa tho hian Roma khan ti hian aron soya ani le an rin lo chu engtin nge an lamang athu an hre lo chu engtin nge an rinang aron te heta changsom pasarina khan chu ti chuan rin na chu hriat na awangin alo om thina tin hriat na chu Krista thu awangin alo om atiani rinna kan han soi khan chu amha kan soi kha kan soi bo mi alo Isu Krista ringla ti chuan chandam ni omang ti te kan han soya churin na chu enge om zia kan ti chuan Hebraya chuan thil kan be seite om nge ya hriat na hriat fia na mu theilo te ani aron te ron soya ti chuan he la ya hian I pakhat kan sir lenga Luka chanchin tha Luka zeka khan ti hian aron soya tin lalpa chuan an tram mufang khat ang rin in nei chuan he thing thei mu kung he na hian lo in phoila tuifin rita lo in phun ro in tianga in thu a oi mayang atia chu rin na chungchang chu aron soya Bible khan ti khan aron soi fia tem klemin ma se winne hin keini in karin phot chuan irin phot chuan ringla atok kan ti ang ngot kha ani lo deuh ni hian alangin ka hritina tam takin chandam na po hian lalpa Isu ringla ti chuan chandamin omang irin phot chuan katana thia thole ti kha irin phot chuan kan han tia adik em ani ma se churin na omzia tak tak chu enge ni ti win hian toite a han soi kan du chu ring kan ti hian ring dal Isu Krista ring ti kan soi kan Bible in asoi he la Hebrai te po aron soi zong te rin dan kha win hian toite chui zok thain ka ria chu an rin dan chu kan rin dan tur ani ve win ni po hian Isu Krista iringem kan tia Mizoram a chuan Christian kan tia kan chal veka kan va in Christian kan ni kan tia kan chala Isu Krista iringem kan tia ringe kan timoya kan tong kam khan ring kan ti ve maya ti chuan ringe kan hantia kan ringe ti dan hi adik chi alwa chu wangin Isu Krista hi kan rin dan eng tur nge niang ti winni hian han sei a thain ka ria chu toi te a ron sei ka tum chu ni ti chuan Isu Krista kan ring kan ti hi winni kan soi fe du chu no pangte in nu le pa ne na until an nge na an rin anga kan rin hi angai ni ti winni hi kan ria chian apoi mo ringe kan ti liam satli ringot hi atok lo Isu Krista kan ring ani chuan kan no panlai kan nu le kan pa te hena kan no pangte kan ni lai chuan truck te kan deal thina truck leina TMB leina te kan deal thina kan di lai khan kan nu le kan pa kho vela a ya thil ti theian omlo tin kan in that thina ni engkim ma kapak in kapan hena ka soyang kanu hena ka soyang kan ti thina ni chuti ang chia chuan kanu kan tulu thina ni chu wangin chandam ni tura rin na po hian Isu Krista hena hian chuti ang chia chuan winni hian kain tuklu angai ka ria rin na kan han soi hian ka ringa lom kan ti ve sakli ringot lam hi ani lova kan ring kan ti chuan kan thin lung zong zong in kan theina zong zong nen Isu Krista khan kan tulu tur ania ti hian zik tu kha chuan tiana soya chandam na hi taksa ri ru le thara hlan zo vek na ni Krista thu nei na hnuaya om du lo te chu tu ma chandam thei an ni lo
atia thuziak tu pakhat chuan chan dam na chu he kan ti chuan Isu Krista ka rin ato kan ti chuan Isu Krista kan rin dan tu su kan theina zong kan taksa kan rilru zong hi vunia hian Isu Krista he nai kain tulu turani chu rin na zia chu ni ama Isu Krista su kan hulo pon ni mai theima se athu kan ria kan mufia ani chu vai vani hian chandam kan ina turta na po hian Isu Krista rin ato kan ti hian Isu Krista rin dan dur dik tak chu an ne na kan thin lung zong kan in tuk lu vek abo bang lova Isu Krista he kan hlan hi apoi mo ni churin na dik tak a chuan upa te khan fak an lo hlo to ati voinia hian churin na chu kan ngai tu na a lo reng sila ka duwa thu kan soina ani mo kan na kan thona ani mo e zona sang kan thona poni se Isu Krista hi voini hian karing tak zetem trong kam main karing ka ti ve mai nge ti tak asatin karing Isu Krista ai ken hlan ti kha voini hian kan ngai tu na lo se kan thil dina pia ngai tuila karing phot chuan atok tilovin voini hian karin dan ang chuan kanung em ti kha voin ngai tuila Isu Krista he na hian ka voini ta hin ka thin nung le ti tak asatin ken tilu tem chu chan dam chang tur khop chuan Isu Krista karing ve em ti kha voini hian kan hun man na pia in ngai tu na hian in hmang uti kha kan in so mani e